hmingpum hi lal hriat ringi ania hriati emaw hriat reng tin min ko mai zela ma se ka zain ha hi chuan Lailac tin min som thina tuna hian bong kon venga aizola kan om mek ni chuan kha ka mami te khan an soi thiam me ma thu soi thiam vak mi hi kan ilawa soi dan po hi ka thiam ve vak lowa hlapo mi hi kania cái thìn lúc ông zong te karil ruina asoi du zong te la hian ka ziak chuak mai zela chuwang chuan kina la te po kan la ziak zong tu ra ngai la an tu soi kha kan lo ring tlanganga hei kan pastorina zai tora miron ti miron som khan kalom rualin ka hupur ang ring khop maya ma se han nial ti kha ka in tla shung ve zai tura min som zai tura o min som do ni cha kan zai mai ang chu ka ti nge ka sakang o ti kan ngai to America rama fakna la ka sak masak per tura ni wangin ka do khir khop maya kanun nar kai tu ti pisi luri ina sakha kan thanga lalpa nang lo tunge kanei ka pian tir ata tun thlengin kanun nar kai tu ini ti la kan sa nge